movie tran na chuan concert nei na hmun lo langin mipui kal khom te po chu an tam hle a chuti lai chuan vana train concert nei na hmuna chuan parasite pakhat hi aron tla hlol mai zurui chatla mi pakhat benga lu chuan aron har zok mai chupa chu parasite chuan thunun fel ngalin mipui zik murmur na hmuna chuan vakala a hmai chu hmun nga in then somin tentacle hriam zet mai chuan a hma dinga piang chu asam ta mi mai le mitam takin nunan chan phani sin chu in thlakin meicha pakhat Su-in chu cashier in mola hian lo thoka chumini chun customer pakhat khosazia chu amak sak hle a Su-in chu nang isak thadu vak lo wang chuan chupa chu alom lo hle a thona mol pona chuan phubalak tumin Su-in chu lo chang na samai a hnate bang fele in lamba pan lai chuan khapa khan Su-in chu aron suta dot maya chemte chuan Su-in chu aron bei chhun zom ngal a in hliam na sa hle a kong sira chuan thiturin kalsan zuini a thi ma hratin abula chuan parasite vana tangin aron tla hlol mai Su-in chu alu chil ve ngal a hnuwa hospital a chuan aron har chuak hlola a kianga chuan pate police officer chu lo omreng to Su-in chu angai tu tak zetani engthilnge chunga thlengtin lo zota thil hlendan vel kha hrilin mi pakhatin chemte a beiri ngot dan te kha soi chuak a kianga lo ding doctor chuan a taksa hliam pakhat ma nei lo thu chu Su-in chu alo hrila chu thua hriat chuan Su-in chu a thawng hle a chan chu khapa khan voi tam tak thina khop chemte a vitti hriat wanga ne mi pakhat kangu body hunter chu ron langa gangster pakhat chu lo manatum chu ami man tum chuan security lo nei thana samai chu ni in gangster chu aman thei ta lo anun na hlo oma ti hriata wang chuan atlan chhia a unau no ina chuan atlan lut mase unau nu khosazia chu alo danglam hle a chhualok tur thu chu alo hril chumi hnu chuan podo a chuan a unau nu phone chu a hmu hlol mai podo tang chuan organization atanga a unau nun somna don chu hmu a mase englam nge ni unau nu chu zo chhun zom lem lo sin dang ron langin Su-in khadam do ina tang chuan lo chuak to a mola an hathona lam chu lo pan le to ba sa chuan lai chuan mi puilo om ta chuan makti mel tak hian an lo en vung hloma a hlo thon do wang chuan a chuk le dai sin chu in kat le in meche pakhat hi alo langa mi pa pakhat nen hian building roka hian an lo oma chu vele mi tam tak hi an ron lut ve huk mai chu ti lai chuan mei chia chuan a om dan ron thlakin parasite ani ve reng mai ami pa om pui kha a yelo tuma mase military lamin parasite omna churon chui chuakin smoke bomb churon thlolut ngala midang ron lut ve te po kha parasite vek lo ni in chupa chu tha tumin an zuina samai mase military te chu a hun taka ron thlengin an ron chan man hlo parasite chu an kap ngal zot mai an that deuh veka mase mi pakhat atlan chuak man sham chuti parasite omna ron chui chuaka ron ti chimitu military te chu the grey an intia an mission chu parasite sual te tha mang veka lo ni an roi tu ber chu choi ania parasite pakhat hi lo manin a hlom lo nan helmet an lo khum tira chu parasite an man mang chuan parasite dang te omna chu an lo hra thei ani Su-in chu ron lang le in parasite then khat te hian an lo zui ve reng mai Su-in chu chak takin atlan chhia mase mit khap kar le ka tlan khalin Su-in ma chuan aron in lan ta thut mai Su-in chu an mani ang thawa thil ti theina nei ve ni thu chu an hrila an pol zom ve turin an som ngal an thil tumber ta chu hril hre ve in hele mihringte lualan tura Khawvel danga tangron chok alien ni thu chu an hril thlamung takanom thainan mihringte noi bo vek chu an hnapui ber lo ni chuti an in biak reng lai chuan mi pakhat kangu khan alo ngai thlaru reng mai ani na taka chuan a unau nu kho sak dan danglam tak khan angai chu alo ti tha to lawa alo zui ru hi alo ni an huwa chuan parasite pani ta chuan Su-in chu an kian san taria kangu chuan chulai hmun chhuah sana tum lai chuan Su-in chuan alo man chuaka atente kul chu ti chuakin kangu chu aman nola avor talop mai kangu chu dang chep ngalin engthil nge ti chuan a zota chu vele Su-in chu athi dang ngal zui aron har chhuale hnu chuan kangu chuan ni kho hrelawa om laia ama parasite nen an biak tho Su-in chu alo hril Su-in chuan makati tak zet
engma hriata nei lo thu soin ani tin hun man na minute somvel engma hre lawa thin thu chu soin chuan a soya a hliam zong po mak taka dam vek thu chu kangu chu hril chumi hnu chuan kangu chuan a kalsan soin chu a chunga thil hlenga hriat thiam lo ema wang chuan a lungai hle a ni kho hre lawa laya kangu ne in bia ka hrami alo kha maka ti hle soin chu ina chuan lo le to in a dairy la chuaka thil hleng chu ziakin parasite nei tak emti zona chu a dairy a chuna ziaka a hnuwa muzui an harle hnu chuan a dairy a chuan thu tam takhi aloin ziaka a zona chana parasite nei thu chu aloin ziak takal mai chemte an vi tum te kharon ziakin parasite ama chuan ati dam thu chu aron hril ati tur hma saber chu ama ven himani thu chu aron soyene sin chu in thlakin parasite pel tu grey gang leader choi chuan meeting alo kawa suin pate po khalo telve choi chuan kal khom te chu parasite chungchang lo hrilin pakhatan man rong chu alo tilanga parasite in mihring thlok an thunun thaidan te chu soin chu chuan mihringte mi zeput mang thlak dang lam vek thu te chu a soya chumi hnu chuan a pate chuan suin chu wa hmu ani na taka chuan khatia car accident a to laya a hliam dam chak dana tang khan suin chu parasite ni lo ring hel dei to a engtin mo samjai pakha chu a po thlak saka endik turin a kol zui chumi hnu chuan suin chu ki chena pe ni sin in thlakin kangu unau nu chuan suin chu an parasite pola tel ve tur chuna lo som le a an ho tu pa in hmu du thu chu hrilin suin chhana po chu la lem lovin bekin a chuan an hruai zui chulai hmuna chuan parasite tam takhian lo oma an ho tu pa chuan parasite ho chu an thil ti tur ber chu hrilin Khawvel mihringte tha chimi vek le art planet lo chu an thil tum ber ni thu chu alo soi chuti lai chuan kangu chuan a unau nu parasite na lo chu alo zui ru le to a an unau zinga no pang ber chu biak in room kil thim taka chuan thi na va hmuwa kangu chu aril ru na tak zet parasite pakhat hian aron lam mu zui kangu chuan hreite mang chuan a ching fel ngala an thom chu hrein parasite dang ta chuan kangu chu aron zui ngal ram hnui lama chuan a tlan che ngal suin chu ron lang ve le in boi noi kara chuan ti tur a hrelo ang reng hle ti pal thila pate thil pe ki chen khala thlau dei zui sin chu in thlakin gangster wal te chuan kongu chu an ron dang chep le a ti thei nei der lo chu ti lai chuan parasite wal te chu an ron thleng ve le chia boka gangster te an ron bei chuan kongu chuan rem changa la in atlan che ve le ngal suin chu avato ka an pani chuan tlan chele in kongu chuan a thian pakhata bia karin chulai hmun chun chhuwa san ngal ne ma se tomna la ni hau lo mai parasite pakhat hian a chunga trainer ron beya chuti lai chuan a chhungom parasite churon thawin suin chu aven hi mangai thu chu ron hril an ma ni ron bei tu parasite chu asual let ngala kar po chu thunun theila vin zuya an che sual pha an kar chu na chu kham kautla ga ta lek lekin lo chu ni in kangu chu adin hmun der thong hle suin chuan a khingpui parasite chu ching felin kangu chu atente kollian tak chuan azuk chan chuak zuya sin chu in kat dorin parasite pel tu leader choi chu alo boi hle suiri khes chu lo bo zuin a hliam dam chak dan te chu alo zir chianga ser mi alawa dam dan te chu makalo ti hle a suin chu parasite ani a ring het ta bur mai kangu le suin te chu no dun le to a phone kal tlang chuan suin pate chu bigin chunga parasite in an bai vel dan te an lo hrila a pate chuan suin chu modu thu chu hril chumi hnu chuan suin chuan a pate an angai ven thu chu kangu chu alo hrila ani na hria chu a hlo thu chu alo hril ma se kangu chuan lungai lo turin atia alama tranzel tur thu chu hril suin le a pate anin mu tur thu chu lo hrein choi chuan suin pate chu zui ru tur spy chu lo tira suin ni da diktak chu hria chhon lo tum viau mai chumi hnu chuan a pate tenen chuan praka in muin suin chu parasite ni le ni lo chu alo zota ani na diktak a hril hmar hratin choi mitir te khan suin chu tha tumin an ron bei thuta rang takin kangu chuan suin chu a hroi hrang hal vata grey team te chuan an zui ngal suin chuan a thei lai kalsan turin kangu chu alo tia ama in chan him thei thu chu hril a chunga parasite chu ron tho le to in chu ti lai chuan kangu po chuan chulai hmun chu chhuwa san alo tum ve meka
chuti lai chun mi pakhatin choi pasal lo that lai chu azuk mu ani na taka chuan choi pasal chu parasite lo ni in choi chuan helmet alo khum tir thina atir lama kan hu parasite dangte man na an lo man ber kha alo ni reng mai Su-in bi rung na chu choi tim ta chuan an lo mu chuaka Su-in chu ni khoshela wa lo omin alo tlungat mai apate chuan Su-in chu parasite ni ve lo thu chu lo soin midang te anga om ve lo thu chu lo soina samai chu ti lai chuan choi khana pasal helmet khala in Su-in chu lo khum tir vele a Su-in mang chuan parasite dang zong zong po chu an man thai anin bei sei viawani chumin hnu chuan military base a Su-in chu an hruai nga la meeting an nei lai chuan choi chuan Su-in manga midang an man thai tur thu chu a senior te lo hrila apate kharon ding chuakin Su-in parasite ani lo thu chu alo soina samai tes kalpui du thu chu a soya mumal taka Su-in thluak na tho dan te an endik hnu chuan parasite eng man hutalo khatiani khoshelawa om chan po kha military ten an chim boi wanga pate chuan a pu ani tun ma tang toin ril rulama a boi thin thu chu a soya chumi hnu chuan thu nei tu ta chuan Su-in chu headquarter lama son chuan tumani sin chu in thlakin Su-in chu ni khoshelawin alo la oma mumang te lo nein amumanga chuan ama mel ang pu in parasite chhung om kha alo mu parasite chuan komada tu ni thu chu hrila chutia ti lo chuan a thi mai tur thu chu hrila helmet chuan a thil ti theina ti top sak thu chu hrila ama him thainan Su-in chu ven himadu thu chu hrilani Su-in po chuan a hun masalama chanchin te parasite chu lo hril ve boka anau panlai hun te chu hrilin apa ina ti du da thin dan te chu a hrila adam kho chuan nana apa man tir thu te a hring tunu nge in pasal dang nuwa alam chhia thu te le hun har sa tak to ka patena choilen dan te chu a hrilani sin chu in thlakin apate chuan khopui chhuah san lo tum mek kangu kha lo zong chuaka amatora chuan lo hrengin ani na chu alo zota Su-in chu parasite ani MT chuan a zota ma se dot Su-in chu parasite ani lo thu chu hrilin pui amamo wang chawa kianga omani thu chu a soi Su-in pate chuan Su-in chu headquarter a en china nei tur an hroi tur thu chu kangu chu a hrila Su-in laka en china kalpui lovin an member then khatte laka nei jok tur chuan kangu chuan lo ti dai mai Su-in pate chuan man lo tak zet parasite pakhatan team mi ngein choi pasala tha thu chu alo hrila chu vele Su-in pate chuan an team group photo chu en tir ngalin kangu chuan choi pasal that tu an team karin phum ru chu a ko mu ta ne chumi hnu chuan kangu chuan engwanga hrenge tin Su-in pate chu zota headquarter a thlen theina na a tran puina mo thu chu hrila experimental ani chuan Su-in a thi tur thu chu a soya a thai angaranga helmet honna remote chu ruk chho sak tur chuan kangu chu ti ni chumi hnu chuan a chhuwa zalen tur thu chu tiam kangu po chuan a rem ti ve ngalani sin chu in katin grey team kara in je parasite chuan an ho tu pa lo bia in parasite pakhat Su-in an man thu chu alo hrila ama en chin an nei tur thu chu alo hrila aranglaman chan chu alo chuan parasite ma khota na that do lo thu chu alo hril kangu chuan helmet honna remote ruk tumin military station chu lo thleng to a ruma lu rual rualin sipai pakhat nen chuan an sual ngala ada that hnu chuan a uniform in bel sak ngal remote ruk ma shatin choi kharon lutin helmet remote chu aron lak khala kangu chu military soldier ni ve tura ngain ti tura hrila an systematic kara chuan lo om turin ati chumi hnu chuan Su-in chu headquarter lama son turin an phur chuak ta a mase parasite ta chuan traffic chu lo ti jamin an tang tatlat mai parasite ta chuan Su-in kharon chan chuan tuma grey team ta chu an ron bei tran ta hun rei fen in bei chhungin kangu khan che ta ron tho ve a choi kharon bei in remote chu alak saka Su-in helmet chu ron hon sak chumi hnu chuan man mo takin an tlan chuak ngalani kangu chuan Su-in chu apatele military zinga parasite om chuan a hnunglama an ron zui ti chu a hrila chu vele Su-in chuan apate chu a hlo thon pui hlea chan chhuwa chu atum military parasite chuan apate chu an ho to pa bula chuan a hruaya chu pa chuan military hnanin to thu le a ham thatna na parasite zom thu chu a hrila chu ti lai chuan parasite ho tu ber chuan Su-in pate lu chu aron sa chhum ta mi mai Su-in chuan thil hleng chu aron hu man chi a apate thatu nen chuan anin bitum ve ngal ma se Su-in parasite chu alo chak tok lawa kangu kharon thlengin Su-in chu ron chan chuak ma se parasite ta chuan Su-in pate chu lo ti dam lein military kara oma parasite an tha dan tur ro man na zong zong an hriat theina turin apate chu man tang kain lo tumani
sin chu in thlakin thu nei tu lam te chu Su-in a kut atanga chhuah tir awangin chawi chungah chuan an lo lung oi lo hle a thil thlen dan soi fiin chawi chuan a rang theiang bera man le va tur thu chu a soi ho tu lam te chuan chawi hnenah chuan an hmalawka an hman tur festival lawm tur chu an hrila chumi ni thlen hma ngeya an buaina chu ching fel turin an ti sin chu in thlakin kangu le Su-in te chuan an thian ten chun lo thleng to a kangu chuan Su-in chu hadam turin a ti a zinga khopui chhuah san an ngei thu chu a hril ma se Su-in chuan khopui chhuah san du lo thu chu a soya apate thatu parasite chu tha veka du thu chu a soya ne kangu muthil hlan chuan a poisat lema zong lak saka ama che chhuah ngal chu atum grey leader choi chu va bepopin an hnuai thok mi pahnih te chu parasite tana thok ron ni thu chu awa hrila ma se choi chuan a lo oi lo ami bum tumna chuan a lo ngai ane Su-in chuan a hmania thil hlen dan vel te chu a hrila apate amit hmu nge an zinga thok parasite in a tha dan te chu a soya choi chu a fala hmu puya som zui reilo te a in hmu in choi chuan i rin hlel dona ala nei thawa ma se Su-in chuan parasite ani thu chu zep klatin a thiamang tok chuan mihring ani zia chu a soina samai choi chuan a soi chungai thla in an tim lo zom ve a atana thok turin a som zui ngal ma se a hnung lama chuan choi tim te kharon lang thutin Su-in chu helmet kharon khom tir le an tuma choi chuan a lo bum lek chu a lo ne ma se an man hmain Su-in chu building atang chuan a zuang thla a an hnuaiah kangu chu lo awmin an in phur bo thei hram an tlan lai chuan a thian pakhat hnen atangin kangu chuan kola donga ma se u nau nu chuan a lo la dei anina taka chuan kangu u nau nu chu a lo parasite ve dei to a Su-in chu kuta pelawani chuan a thian te tha sak veka chuan a vo zui kangu chuan a du angan om tur thu chu hrila Su-in po chuan a thian te chu chan hima du ane ma se an buaina ber chu Su-in chung om parasite chu a che hlei thei ri lo thlat mai chumi ni chuan darkar thum chung chu mu hil to ane kangu chuan idea Su-in chu pe in au nau nu bula chuan parasite nei thu chu hrila aril rula peng turina ti a in chu wa thlengin Su-in chu avaluta parasite in thunun ang ta chuan om der vela Su-in chuan ami hren chu kalsan turin kangu nau nu chu ati zui ma se Su-in tel lo chuan khoya ma kal lo tur thu chu a sei atong vel dan atang chuan ama parasite om lo ti chu kangu nau nu chuan a hria a tha tumin Su-in chu ron bei ta chat mai chu vele kangu chuan a u nau nu chu ron bei ve ngala aten te kol chuan an pathum chuan a beya an dam kho chuanan kangu thian pa chuan parasite chu bo thutin anun hlan zui a hnuah Su-in chuan choi kha lo kol le a choi chuan a chhunga om parasite nen chuan khoya ma tlan bo thei don no thu chu a lo hril sin chu in thlakin military officer ta chuan parasite omna biakin chu an lo bei le a chhunga om parasite chu an lo that deuh vek ma se a chhunga om Su-in pate chuan a thian parasite dang ta chu lo thatin choi rin chu nei lo tumna samai choi chuan Su-in chu va be pop lein an tima parasite rom to lo thu chu awa hrila adota an chin fel tur nei thu chu a hril ngal Su-in chuan call chu ti to pani mun dang ron langin Su-in pate chu conference an nei na hmuna chu ron lo oma pani ti lo parasite dang zong zong chu tha chimi vek an ni to thu chu lo soya pakha chu Su-in ani thu le adang chu kangu nau nu ni thu chu a lo soina samai midang an tha zel hma chin felan trol thu chu a lo soi ni chu event chu news a chuan Su-in te chuan a lo hmu ve boka kangu nau nu hnen atang chuan call an dong zui Su-in pate parasite changta ina an pui tha dan ta chu ron hrila kangu hnena chuan an hmaloka festival lom tur chu parasite hawina an ro manna lian takani thu chu hrilin event a mai ran in lan lai takin parasite ten than tum thu le a mel mai chu man tang kaya an ram ro rel na na man chu an tumane annuwa kangu nau nu hnena tang bokin Su-in chuan kola dong vele a parasite chu Khawvel ro rel tuma local ni lovin mihring toron ei tura local ni thu chu a hril ta hmia mai an thla tu in thilakal suala wanga parasite dang zong zong tha veka tum thu chu ron hrila an thla tu tha theinan Su-in te puina chu ron nge na ni apate that tu kha an thla tu chu lo ni ve chi bok nen Su-in nen chuan melmang khat chu lo nei lo ni Su-in chuan tran pui chu atum ta conference nei na lam chu ron langin choi po kha lo om ve boka Su-in pate chu a kho sak dan lo ring hlel tran hle sin chu in thlakin festival chu ron thleng ta mer po chu festival mang tur chuan a ron thleng ve bok Su-in chuan a pate mel mang tang kaya parasite pakhat festival na om ve thu chu hrilin
mi pui te chu chan him turin choi chu alo hrila Su-in pate parasite changta chuan ani na dik tak ron pholang ta aten te kol chu ti chuakin mi pui te chu an chi ai hle kal khom te chu a thatran ta mi mai sin chu in thlakin Su-in chuan kangu u nau nu chu alo hmuwa festival nei na lam chu an lo pan ve ngal chu ti lai chuan parasite te chuan mayor chu tha an lo tuma an tha ma hra chuan kangu u nau nu te kha an ron thlenga parasite te chu ron bei zuin mayor chu an ron chan kangu chuan mayor chu chhopui ngala kangu u nau nu ero parasite dang te chuan an that a hnuwa chuan military mi le sa parasite changta kharon in lanin Su-in nen chuan hanin ma chhon ta mase Su-in parasite chu ala chaklo em a anin sol po chuan adin mun chu chazoka tang tatlat mai akhing puina tha ma hratin choi chuan ran ka hlum sakta ne chumi hnu chuan military tam takta churon lutin Su-in chu ni khoshalewin om zui mase choi chuan ani na chu thup sakin atim te hna chuan parasite an thi vek to thu chu alo soya Su-in chu a chhuwa zalen a chan chu Su-in chuan tu ma tina ve ngai lo ti chu hriat wang ani sin chu in thlakin kangu chuan Su-in chu alo len puya great team zom ve turin Su-in chu alo som na samai heta hian movie chu top ta ne